Awle Pu Pi ele hian tunlai chu boruak a nei deuh niin ka hria. A chiang taka source hi ka hmu hlei thei lova, amaherawhchu helai hian chanchin tharah, Zawne chanchin tharah an rawn ti chhuak ta hlauh mai a, hei hi kei ka hre lo thin khawp mai, hei hi chiang taka tunlaia boruak ama tawngka ngei atanga kan hriat theih chu nia, lo ngaithla chhin ta zawk ta ila helai te hi. Hmun zirtawp ni kal ta eng tarik ni engzah nge ni kha zirtawp ni kha khami khanin kan hruaitute an lo leng a, hei i tlin zawh lo mai te hi thil hlauhawm a nia chuvangin i inhnuk dawr mai dawn em miang an rawn ti a, e. Thiante u, pawisa hlawh turin i rilru a buai ve em? Winzo tih hi i lo hre tawh ngai em? Captain Cool pawhin a khel ve sin. A chhan chu he application pakhat lekah hian game za aia tam khelh tur a awm a. Tichuan engtin nge a khelh dan chu lo en ang aw. Winzo team menu ah hian i kal anga, i game duh duh i thlang anga, tuna Ludo ka khel ang hian en la, game a inṭawn a, midang pawh an rawn lut ve zel a, tichuan a inṭawn ta e. A few moments later. Aw tichuan ka chak ta, pawisa tak tak ka wallet ah a rawn lut ta bawk a ni. Tichuan wallet ah hian ka lut anga pawisa chu ka withdraw ta kha zawng kha a ni e. A awl a ni tiraw? A dang dang za lai i duh dui khel thei a, carrom te, cricket te, pool te leh a dang dang te pawh khel la keimah ang khan pawisa i dawng thei a ni. Tichuan he game hi download la, pawisa chu hlawh tan rawh le. Video description ah hian download na link chu a awm ang. Chuti a nih chuanin Mizo pa kan nia, hotuten tlin loh min hlauhthawn pui chuanin kan inhnuk dawk tur alawm ka tia ka lo inhnuk dawk ta a ni. Block khanin khatia bial viltua min han ruat hnu khan ka dam loh lai khan damdawiina ka la awm lai ni hialin ka hria. Pu Duhawma hianin a bial hnih nan min hmang mai rawh se tiin headquarters ah thu an theh lut a. Khang te kha chu tlin zawh an rin loh vang te pawh nianga a chhan kha kan hre vek lo va. Amarawh chu keini han hriat tawkah chuan a mipui lamah chuan a mipui leng lak lamah chuanin min han duh lohna leh tlin loh han rinna pawh a awm lem lo. Awle, kha candidate tur atanga a inhnuk dawk na chhan ah kha hnuk dawk tur an ti nia, pu te thu, pu te neih si chuan pu te thu hi awi a ngai thin a, puitling ang reng khawp mai a, tin politics hi kan hre ve vak lo a, a chhan chu a lan dan ang hi thil a nih thin si lo vangin ani pawh tling ve ngei tura a inbeisei laiin a tlin loh palh takin aa tiin tha zawk ni ngaiin an han thlak dawn niin a lang a. Chuanin a dawttu hi kan han en leh phawt anga kan sawi tam hmain. Party danga luh mai te chu keini tan a thiang ve hleinem, a zpm te chu a neitu kan ni a, tin Duh dan anga thil vawi khat a awm lo avanga puanthuah nena input chhuah nghal zel te chu patling tih awmah ka ngai lo. Umm kha kha a ni a, aah a puitling ang reng khawp mai. Nen lamah chuan a duh dan a ni bik hauh lo tih chu a rawn lang a, chhan chu duh dan anga thil a thlen lo avanga chhuah nghal daih mai chu a rawn ti a, chuvang chuanin A dawngsawng thiam khawp mai. Tichuan a tawpah hianin a thusawi tlem azawng hi kan han ngaithla leh lawk ang a. Office ah te hian ka kal tam ve vak lo va, administration lampang pawh hi ka hrethiam teh chiam lo va. A nihna takah chuan Pu Kesap danga hi kan zpm architect a nia, a tir te tanga awm lo ata zpm din chhuaktu a ni a. Kan President theih loh laia Office Administration te an enkawl kha chuanin kan fel ve viau lo maw ni ka ti a. Kan President te a lo dam ta a, Pu Kesap danga Working President kan tih pawh i President a awm ve reng si kha chuan Working President anga hna thawh kha rem lohna chin te a lo awm deuh a. Chungah chuan eng eng emaw hi awm ta maw ni aw te chu ka ti ve deuh mai mai a, mahse ah heti lam hi ka ngaihtuah vak lo. Ah Pu Duhawma Pawl, Pu Sapa Pawl tih hi chu Pawn lam atanga siam chawp deuh hi ni hian ka hria a, chutiangin zpm chhungah Pu Duhawma pawl leh Pu Sapa pawl tih kha awm thei a ni lo a, mi pangngai tan chuan tankhawm tlat pawha chak loh a hlauhawm tehlul nen pawl pawl awm kha chu a remchangin ka hre lo. Khatiang khawpa khatianga pawl pawl nei duh khawpa ngaihtuahna tawi an ni lovang te han tila tawng mawi lo a ni em ka hre lo va, khatiang kha chu a niin ka hre lo. A lehkha zawng kha a nei a, zpm ah chuan la nghet viau a, ka lo hriat dan chuanin zpm atangin a chhuak daih a bang daih tiang zawng te khan ka lo hria a, chuan khawi atangin nge socks an neih chu ka hre thin lo a, mahse chu socks mumal tak hriat loh hi chuanin hriat sual ve theih deuh mai a ni a, Ka lo bengkhawn rawh deuh reng mai a, bengkhawn rawh deuh reng tih chu dik em? A tawp a tawpah chuan hei ama awka chhuak ngei mai kan han hre ta a, eng lek haw leh a boruak tawn chu kha kha nia candidate tur atan chuan tling lo palh ve thei ang a an tih avanga han siam rem an nia chu mi vang erawh chuanin han chhuah nia maw khang erawh chu tum chuan lo la nghet viau a, an party chhungah chuan ama awmna party a ni a, chhe zawng chuan a sawi duh lo tur a ngai la, amaherawhchu chu engemaw chu a rawn sawi ve zeuh kha. President a rawn dam leh takah chuan engemaw deuh chu awm ve emaw ni chu aw ka ti a, a tih ve tho kha. Nung pawh ni se hemi video ka rawn tih chhan a chu Pu Pi-a zpm atangin a bang leh tawh tih kha a awm deuh tlat a, chu chu a bang lam a ni lo nih hi a in candidate tur an tih kha an hnuk dawk zawk mai a ni. Amah chu la nghet viau tin hei inthlan te an hnai chhung a boruak dang dang pawh la awm mai thei. Awle, niminah Pu Vana Congress a lut a chumi chungchang chu lo en leh lawk teh ang. Nimin mai khan Pu Vana special report ti thin kan hriat lak em em mai chu Congress a lut a. Chuan a lu tang hianin Helaiah hian followers hi a nei kam duai mai a an ti a, 100k followers nei kai tawh kha 99.9 k ah a lo tla thla ta a, engpawh ni se tunah hian enge dinhmun kan en chuan 99.8 k a ni ta, a hniam thla zel a, hei hian enge lantir kan tih chuan thalai te zingah leh social media khawih zingah zpm an lo tam viau, hemi pawh vana follow ho te zingah maw ti mai teh ang. A ni tur ang ai la chhan chu ah tunlaiah inthlan a hnaih avangin party feelings a nasa a, neutral pawh hi awm hleih theih loh a tan zawng hi kan nei thup mai a, neutral ni tur chuan engmah khek tak tak lo tumah tan bawk lo tumah tan lo bawk lo ah lo ti vel mai mai rawh se kei chu vote pawh ka thlak peih lo tih mai a ngai a, a nih leh mawh chuanin tun ang inthlan dawn hnaih tak takah hi chuan tan zawng hi kan nei vek a, amah erawh chu hetia Pu Vana followers te an tlak thlak deuh vang hianin a tla thla deuh duai duai a tihna a ni lo va. Chet fuh loh chang hi kan nei a, chet fuh chang te pawh kan nei a. Ah tute emaw duh loh zawng mi zawng zawng hi tih lawm thei lo va, keini ah pawh eng emaw laia hei eng emaw thil kan han post a kan post thenkhat duh lo vanga subscriber han tlak hniam deuh duai te pawh hi awm thin a. Ka hriat tawh chinah subscriber ve leh khata ka tlak hniam duai min unsubscribe tam ber chu zali vel niin ka hria, zanga chu kai hman lo va kan chhut han a ri ve deuh tawh a. Chu chu mi tum chuanin subscriber kha khan an hlauh tawh tak a, kan thil post zingah khan duh loh kha mipui khan an nei ve ta. Chutah chuan subscriber zali vel zan chu vawi leh khatah ka chan ve tawh a ni. Amaherawh chu ah subscriber te mai mai chu ti mai teh ang te mai mai han ti ila mawi lo ni lo se nitin hianin subscriber thar hi a za chuang hian awm ve reng tho bawk a. Ka chan zat leh a rawn subscribe thar leh zat kha a inmil tawk vel viau a, ni hnih ni thum ah kar khat hnuah chuanin Ti mai teh ang ka khat hnuah chuanin ah tikhan a pangai na rei pangai khan kan kal leh ta tho a, tun thleng hian Pathian zarah kan kal chho ve leh bek bek a, video kan post daih mak leh daih mak loh a a innghat tawh a, kan post daih mak loh chuan a kal muang deuh a, post daih mak chuanin subscriber a pung chak ve leh deuh kha ni mai a, chuvang chuan followers tlak hniam leh tlak hniam loh chungchang hi chu a va intehna tur ber pawh a ni lem lo a, a pawimawh zawkah chuanin hei 99.8 a ni ta a la rei lo va ni min chauh la nia, kar khat hnu velah chuanin heng te mai mai hi chu reh ve leh mai tur a ngai la. Han ret ke kai kaiin hma te pawh sawn chho leh zel mai thei a, amah erawh chu chu erawh chu kan en anga nakinah kar khat hnuah nge thla khat hnuah nge ah ngai a awh leh em a hma aiin hma sawn leh em tih kha chu kan boruak in a zir chuan kan rawn ti lang leng a, chuvang chuan subscriber emaw follower han la hniam ve te kha chu intehna berah a tlingin ka ring lem lo va. Tichuanin Congress a luh chhan kha tunlai hei YouTube velah an post dak nasa leh tawh a, video te pawh in lo en anga thusawi te pawh in lo ngaithla thep thup tawng a, kei chuan ka rawn ti nawn leh kher dawn lova. A pawimawh zawkah chuan Village Council Reform Agenda kan hriat theuh angin Village Council kan thlan hi party hminga chuan ni thin a, chu chu ruling tan chuan chu that avangin khami siam thatna te, VC thuneihna sang tak pek te, vantlang inkhawm a lal ber ang tih te mi than rawn pen chhuak ang. Pahnihna Cabinet Sub Committee on Reforms Sub Committee Reforms Committee an awm ang tih khan in ka hria. Lok Ayukta Ayukta thuam that a ni ang tih te. Heng te phei hi chu ah tute party te pawn an au pui nasa tin ah sawi tawng khan inthlan dawn hi chuan kan hmalakna tur tia thil tha tak tak sawi te hi chu umm tu party te pawh hian an ti vek a. Keina ka hriat thiam ve dan tun tumah hian politics ka rawn sawi vak dawn lo tila politics chu ka rawn sawi dawn ber mai a. Amaherawh chu ka mimal thlir dan ka mimal ngaihdan Ka rawn sawi dawn a ni. Hei, hun kal tawh te han chhut ta ila ti ve khang lang ila, ah hun kal tawh kan chhut kan chhut hian a pawimawh berah chuan mipui hian in tan zawng rilru thlek na zawng hi kan nei tlat mai a ni. Video thenkhatah chuan ka sawi tawh a, engemaw lai khan ZNP chu pu duhawm a, chu duh viau mah se sawrkar thei chuang lo tura ngaihna a lian em em mai a, kum tam tak chutiang chu a lo awm tawh a, mipui ten an ni hin sawrkar ve thei ang a tih Na kha an thinlung an pu thei tlat lo mai a, chumi ni vang chuan duh eng ang mah se nu leh pa te leh in khatiang khan inthlan tak tak a rawn nih chuan an tling thei reng reng lo mai a. Tun hnai te hianin ZMP atangin ZPM an rawn pakai chho a, chutah chuan a hma mipui te rinhlawh ngai lo a kha an that loh vang ni lovin mipui ten a han nih chuan ti thei chuang lovang tia an ngaih thin a kha thei tura ngaihna a rawn lang lian leh ta em em mai a, mipui an thle leh ta dual mai a. Tichuan tiang hian kan awm ta. Tichuan sawi tur angin hma te pawh an sawn chak a, amah pawh vana sawi dan takin a chhungah te pawh buaina te pawh a awm ta nual niin a lang a ni vein a. Aaa bana lehkha tih neuh neuh te tunlai chu thil intih hmuh hi kan ching a, bana lehkha hi kan intih hmuh nasa, lunglei lamah te pawh an bang nasa a. Amaherawh chu kei ka hemi hian mipuite thinlung a hne ngem hneh lo ngem tih kha ka sawi theih loh laiin mipuite hianin Awn lam hi kan nei sa rawn mai a, chu awn lam kan neih sa chu thlak thleng hi a rawt em em mai a. Tun hmain Pu Duhawma an duh thin laiin mahse a sawrkar thei chuang miah lo engvanga kan tih chuan mipuite khan awn sa kan nei, an ni chuan sawrkar thei dawn chuang lo tih kha kan awn sa tlat mai a. Eng ang pawn han bei ve thin mahse an a sawrkarna an siam thei ta reng reng lo mai a. Amaherawhchu tunah chuanin a siam ve thei mai ang a tih ngaihdan kha a rawn tleh leh ta. A chhungah buai awmin han ti thin mahse beitute han tawk thin mahse support tu an tam chho zel ang hian a lang tlat mai a. Tin, Paul a nih tawh chuan mihring hi pakhat angin a kal thei lo ngaihdan chi hrang hrang leh a chhung ril helai vela nihna lo inchuh pawl te leh tin duh dan lo nei hrang pawl tiang te kha awm loh thei lo nei a. Khang zawng zawng khaikhawm tur chuanin ah tunah hianin an la ding tir bawk a, zpm chungchang nih chu kan sawi maw. Chuvang chuanin kha lampang kha chu kha kha chu thil thleng ve tur a ngaih nia. Tin, an inzawh dan hi hriat ve ngai tun tumah hian ka rawn zpm viau mai thei a, ka sawi danah hian ah chutiang zawng in lo ngai nih pawhin pawi ka ti chuang lo a. An inzawh danah hian Congress ah chuan Pu Sawta chuan mnf ah hian Pu Zorama a la ni tur ang aila zpm ah Pu Duhawma. An rawn inzawh danah hian kan hriat turah chuan Pu Duhawma bikah hian a lu hi a hnar hi fim phawt mai se chuan a dang chu tih dan a awm mai a zia mai ang. A hnar a nute tawh chuanin hetah a mawng lampang pawh a nu vek tawh. Chuvang chuan a hruaitute hi An pawimawh a ni tih te tin Congress in vote chuan Pu Sawta in vote tihna a ni a, mnf in vote chuan Pu Zorama in vote tihna a ni a, zpm in vote chuan Pu Duhawma in vote a ni tih ang zawng te. Chutiang ang lam hawi zawnga sawina chu tam em em mai a. A awmzia chuan an pawla hi a tha berin an fel fai ber e tihna a ni hauh lo va, amah erawh chu a mihring anmahni a lu tur a CM tura hi an rawn zuar ni berin ka hria ka hriatthiam dan chuan. Chu chu mipuite thinlungah hian a tla fuh laklawh nge a tla fuh lo laklawh chu ka hre chuang lo, Marco chu tla fuh laklawh a ni zawk mai thei. Pu Duhawma hi sawrkarna siam thei tak tak chuang lovang tih atang tua amah hnial chuang lo a tha te chu tha lawm. Han sawrkar ve chhin se han CM ve chhin se chu tha mahse pawl te hi an siam thei tak tak chuang lovang tih khan a lo then rei ve tawh a. Tichuan tun tum inthlanah erawh chuan an siam ve thei mai ang a. Tih ngaihdana kha mipuite zinga rawn awm ta. Chutah chuan an pawlah chuan buaina te chu lo awm ve lutuk ang. Anmahni pawn an zep lem lo va, a chhan chu hetiangah tawh chuanin pawl thar ding hlim te an ni a, aa kaihuai tir te an nih avangin buaina te chu an tawk ve nak nak ang a. Amaherawh chu an inchhuan ve na leh an hmatheh bera ka hriata chu CM tur hi ni. Kan party in vote chuan Pu Duhawma in vote a ni tih na a ni tih ang zawng khan chu chu a in hmatheh niin ka hria. Amaherawhchu a Pu Duh a Pu Duhawma ei lo leh a ring chuang lo tan chuanin an thinlung an hneh dawn chuang lo va. Amaherawhchu mipuite ah hianin a fel leh fel lo chu thuk han ni se vawi khat mah la ti ve ngai lo na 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 chu han ti ve chhin teh se tih ngaihdana hi a lang lian em em mai a. An tha em mai tih te, an tha lo em mai tih lampang pawh a ni lo. A hmain chutiang khatiang chu sul hnu lo nei ve tawh lawm tih lampang pawh a ni lo. La ti ve ngai lo chu ti ve chhin rawh se. Tihna boruak hi a len avang hian chu chu a a bulpui bak niin ka hria. Ngatinge Pu Vana pawh Congress a lut a, ama page ah ngei mai te leh a thu post ah te pawh negative comment a tam kan tih chuan lo sawrkar tawh a Mizoram ah Mizoram ah sawrkarna lo chelh hrep tawh party a luh vang a nih a ni ang tih a rin theih a, support tu tam tak awm tho mah se chutah chuan la ti ve ngai lo ti ve chhin rawh se na ti ngai lo vawi khat mah la ti ngai lo han ti ve chhin rawh se tihna thli hi a tleh nasa em em e chu chu an rawn hman thiam chuan zpm ho hianin an rawn hman thiam chuan inthlan dawnah pawh a an van neihpui phian mai thei a chutiang ni lova umm an pawl ang zawng leh khatiang zawng kan nge niang boruak a kal chuanin an tla chhe ve viau an lak tlak loh ve viau thei tho mai thei a amaherawh chu vawi khat mah la ti ve ngai lo na na chu han ti ve chhin teh sia a ti tawh bawk tih leh ai chuanin a la ti ngai lo a la sawrkar ngai lo rorel ngai lo chu han rel ve chhin teh se tin a boruak hi an rawn vuak hawt thiam bawk si chuanin ah chu chu an van neihpui mahna eng pawh ni se Pu Vana chungchangah chuan kei chu chuti angin ka va buaipui vak lo va ah ka rilruah chuanin ka vote tur chu kan vote dawn tho va kan vote dawn tho va hetianga va inrawlh ve vak emaw va tih vak a kha keini tan chuanin a tul lem lo va eng pawh ni se tha nia kan hriat kha kan support anga tha lo nia kan hriat kha kan support lo leh mai anga amah erawh chu a tawp phak nana ka sawi duah chuan eng ang pawn boruak deuh awmin lo chi rihin pawl ah lehlamah te lehlamah te pawh mi tha te pu lutin ah mi ropui tak tak te pu lutin ti mah se a tawpah chuan la ti ve ngai lo la sawrkar ve ngai lo hi chu han sawrkar ve chhin se chuan tha maw le tih ngaihdan hi an chakpui mai ang a tih erawh chu ka la ring fan tho a ni tih kha kei chu tun tumah hian ka rawn sawi lang a ni. Le comment lamah eng nge in ngaihdan in duh zawng in sawi ve thei tawh e.